don tliang channel min lo thlir sakle tu te in zawa in chibai le vek ule kan thon thong ngai thlak la ilo ngai thlak chun zom le ang Sylvia hi ni thum kalta chawa daibul ran thleng ve ni a li se chanchin ka shil chwana beng ver ngal hle a ip shana chuanga tlan chuak don turin ka thlema ka soi to angin daibul thler kar ko lungbang lengker sang tak ningot mai tuifon in ron suta phulbul bu zinga zwan thak chu ngam har takani renga Sylvian thlemnan chuan kar khat zet hun ka mang ka ti to kha grandetaria nimbuk ngo kar noi vela mania ta chu thil na mai ni don lo ti ka shada wangin Sylvian hi thlem sham kani Babylon grandetaria chu eng huna nge kan kai theyang Sylvian dik takin kishabik lawani khom dan ni nazir hle don ti chu shat sani a longpuan zar kan nei don lo wangin thliom chunang ang poin mi chem chak turangin a chem chak lawang ti po shat sani boka khwanom lo chuan thli po tamanga me bengna ang ti chuan darkar somli pariat le somruk in kar chunga thleng tura ngai ruat theyang chu grandetaria kan kai huna chuan engtin nge kan khosak zelang korau khudai fem daipon vel kan pan photang korau chu sanghaman na hun kholian takanian ti a akhobul vel ngo vela chuan rangkachak zong le thingrai zong an tam hle in an soibok thina chu lo le chuan beknat camp am boka wangin fem khur hle cholang keyan le Chinese camp ini ni po tu kongpo chumi hun tantlang chuan a ngei dona tang ve bokemo midang pakhat ini nia min shwai turin kan tiluyanga tang ani chuan kan ruala tlan chuak ve turin kan somanga midang ani chuan frank zang hlo chuan min puidu emin karinga ni nge Chinese camp ini ni kan pan khera tulna nge kan ti ang changa unau pa omalom ni e kema u om nangma ni rualin tlan bo ve ang chole long mamo tur chu a movekang Chinese student om tu ma bum ngai lo kiu kan hena min shwai ru intianga shwai mayang middle chot Sylvian chuan engati nge eu chu kiu anti kher ti in alo zot le a ka shelo keiman shelo ani Francine kiu kan phwa ani grandetaria kaidona chirdup om lo tur lawom em ani ke in kalso pilmayang tuifon ngakro khomala vorkai ma chu ngakro ke kalchuan thimayang ole Sylvian kan chuan tur chu alen lam re lam engkimein an ve ka tolani chuti ni lo chuan kanin thlau tuk palang ti hlo oma in chena in hlo pal kan ni chuan kurawa tanga mel som pani vela hla longmun khokrok khamrang ni omalanga kanin nga kanga ral khata tang chuan awar vowa Saint Joseph tang chuan mu thekha lungchu awara ni lawa save eka wanga war ni zoka mi te tlo polawani wangin biruk nana thaberang in nganan kan manga ril tam dom tor savatui hip tor tambukang mi reng chem hau lo turani ti kha thengni lo turani niang zat nge kanin nga ang ninga hemi ka soilong mun hi tuipui depa chuan leicha leiro omna mun om chunani chumi tanga dinglam le velam tuipui kam zong chu changa soitak ang khan chirdu vekani haitur omlo Zelenaram pantura min phurtu longleng coconut ipchu kan pe velta a shuithar fe thatakin a thuina chu kan thuinon le veka ipchu pakhat nilavin pani coconut raro tuilang turchia no parin akong ka ve a chuan kan tron zoma kan han chuan chin chuan tuifon vel kara alet maidon ni ti kan sheta a thei chung chu bo a ipchu pomtlat mai him berdoni in kan sha a changa chuan vai hlo le lighter paina tur ipte min thui saka tin ga santania ta tuip thatak mai min ron rok sak boka pathiani zandar soma chuak turin kanin pwa cha sawa hemizan kan thlanna chan chu thlabia zan ani donin thlahip na wanga tuifon sang tur chu kan don tel bokani tui chun chwa hluya thir khai diat yet thum vera se kan charlo maya tuipui chunga kanom laya mutluk pala tuilaka ip chan palveng tu tan in phwar be nan tha in karinga achial omlo na lam chu ip kan ve bena shri zena chuan ka thlung ta a kani phi tuifon in ti ke mai ve nan shri zen le thir zai te in kan sembel chuat mai ne nithum alom jefa sa thut mona chuan li se thlirin ka thu a Babylon pathiani zana kan chua kanga
thole ni emo nilai ni emo zana chuan grande tereng hnuai hnim bukara kan biro zar zar tawngeng tero thil hupur oma chuan thil chak beravani si em Sylvia chuan an ti a changa chuan thawtran zinga Santania dot shilang papilon le Sylvian thawtran tlaya na thokin lakal lo ka ti ang ahan ti a an nga kwai che lai tui phone in la ti mai lo ta zok la ti in kalo changa nilo thalo chuti ka ti chuan zona tam tak omang kapu papilon le Sylvian kema mulo ka ti ang adang engma ka shat lo ka ti tlatang pathia ni tlaidar sarini inri ni zinga tanga lo muto kani a ka thau hlol chawani nakindar kwa thalo chwa kanga khovel thimmu phi a engwar to ang chumi huna chuan tuipui zawa zaleni turin Sylvian nen kannunna kanda khamang van lam ka han ena khwa chu athiang fashion lovin chuma jing mapa kha tak takin arsi langze uzewa ro pui lo thleng turangin ain thama kol kil chu adur khuya driver sa thutmun zalen na pantura kan chwa na tur pantura kan ta na in kan chwa sondon lai tak chuan roamal chu atla fwa pane ngakwai cha tur le leng kho thong tura zana chwa ka china wangin midang te chuan ngai ti thatlo na reng an nei lawa engma ven thon te cham ngai lovin kan chwak mai theya tang pakhat hi abial pa arab palian pui ban le bobvel mul thuap nena thim tham zinga tanin pana ankal dun tham hi kan hmu'a kan biro thwaya khoima thim tham zinga anwa mudu nani ti chu kan hailo rorel tu chuan an thil bo chhiara wanga tan ina hian shemtorin a khung chu an ninge ya ma se an tan chuan tanin chu wanram tlafwala nengot jok sini mongko hurde hian dik takin khovel zawa chuan du tu le kobreng tu turan nei silawa tanina ero chuan nileng zan khwa in anin chul thei jok si in chunga an lu fel hnu chuan kan kal le ta a puka kanip thuruk chu kan zon chuak le a thli chu atle vuk na in van boruak zau pui chu athiang kuk thunga thla po chu aron chuak dut to a tui phone naranina achim phak lo tok vel ma se tui phone sangina achim phak em si kham ko lung chhor do chuan kan chuang kaya lunglian tak chunga kanip chu kan hunga tui phone ina minron bual chho hlup phuna alak mai ol sama kan chhoplo kani Sylvian chu kapia de ulungpui chunga aboka changa chuan avanem kai pui vele a annam kai zo in changa chu aron pheya komna lung chunga chuan aron lon chawa kabianga te ka ngonga te minhan fop noka ka shok puan chu kan kim le mul boka tui phone sang li se chunga kin kanom taran mai ni dik tak chuan lungko tui pui phone ina aron sota ahanin herliam tup mai zinga hanzwan thak chu ka hopur ema ma se zalen na kong om chona ni si thiam reng si helaya thiam lo ti a thi ai chuan tuipui phone velina abwal vai thun ni po chu ka thlang zoka zalen naram pantura ka be na lamani pot chuan shark ho ka chung chu ka thlan mual ni in shark chu ka sha reng na lung phun po ni don se pui ka ti lawani chumi ka ngai to na chuan minte pau khau dewa Sylvian chuan papi in rina hone ti in min han awa tui phone ina aron chim hukuna ai plang lopina anor thlok lo nan ai malama chuan aloding to a keipo chu ka handing ve a ti chuan tui phone ina kan ngal ron chim ran che tia chuleng kera chuan coconut pom chung chuan thlalhol ringot mai tur kan ni tak chu li se chuan minron bwal hu hlu panga kan chak kan chung lam ko yat som ve zeta chang thlengina bwal chho hlup don ani aron langta li sei chu sial zang ang main fit som ni panga zeta chang tur chu aron ko pheta bura athum vuta ari huwa leng ker ton tier fit som ni panga zet tur kan hnuai lam chu ahan suta a lungko chu han sulau zuk ang mai hian tuina sade main min ron bwal chho tamaya kani pom chung chuan rang takin kan let thangala ka thian pa ai chuan second hi velin ka ma shedani ma se kan let fel cha ti chuan tui phone an lau chho chuan min han vorta le Sylvian nen chuan kan lang chho noka chuta ale amaka chak main tui pui zaw lama chuan min han bin pheita a atho in kan thlok long ani ber mai tleirol tira mumanga kan thlok kan tlalam ang he ni in ka sheber
minute nga chung lekin thler kar atanga ian zathum pia lam daibul pana tui phone in siam na ton tir chu kan pel phei ta dai mai mana minam chuak long long mai ne reilo tia tui pui zawa kan chuak thoya tui phone dan po zia om ta hle a tui fin riat phone dul dula chuan kan buliam ta zoi reng mai ne Silvian chu kamalam iat somli vel hla chuara oma tui phone so san laya kan han oma kanin hmu thei changa piang chuan lom le hlim takin ban kanin vai ton zo thina ne ka han hoi kera changa chu driver sa thut na mona khana lo lona puan vara vai lo reng chu ka va hmu thei thina hemizan hian har san na tok lovin zan khwa in kan kala thla chu a eng ema tuipui chu adum phuta mitlin tok chu tui hlir ani kan chhuah san tak thler kar pathum te chu kan le hoile zo thina tuna chuan kolkil topa khomwal pakhat anga langin andum rai chau to ne kaip chunga thuila thli in min bar fu in min nam chak theyang ti in ka ngai to a chu lo renga boreng mai chu omte alo khambok nen kan thu chuak ta a thir khai dia chuan ka konga ka in thlunga lo mut thluk pala tui phone ina mi a sep laya kaip chan chu ka hlau perani a ni sa chuan ka kut chu ka hemrova tui ti takin cigarette kan zu a tuna chuan tuipuya ka zwan thak don lai vela kamang anna le hlo thona thin phu le tiril lama ka khur ruk zong te po chu are fel to a hlotlin na lam tluang zo mek ta ni a in sha in ka hlim em ani coconut chu ka han eya a chung tui chu ve khat ka hop boka tui phone san lai taka abuliam tur che hi Silvian chu ka va muta a kan lawin hlat fu mai nela chu asa em maya luru chung thluak chen chuan ro zawang ti hlawom khopani thlefim chu thole bukma se ni sen salaka mi hum lo zia chu soimai pia lamani engma dangdon lawa hlim le lom ril rutaka ka thot lai chuan ka chuana ip chu tui phone in a han len laptop maya kapil bora kalawin rin lo ema wangin tui ka haka tui fin riat tui al lep lup chu voi thum lai kan lem khola thochamin kamang ang hle mai kan chuak chhole mai dona ip hnuai lama chuan katang tatlat maya ka konga ka in thlun na thir khai dia chuan mi pot mar tat mai ni kan tal fata engemoti chuan kalu chu kada chuak thei da shama bora kan hep koka kein thlun na thir gel chu han her phel mai kan tuma ka chaw bok nen ka ban phamai lo bok nen ka her phel thei ta ho lo mai ka tlak lum mai te ka hlau torum rum hiala thochama ka tal boina lama ka chaw zowa ipla chu han koile mai turin ari ro pisi koile lam reng chu ngai po engemaw chin chu ka ngai twa pe lawa tui chung lama kaluda chhuaringot po chu ka swal to katling tamei ni atopa chuan khaidiat herna trial chu ka her phel thei ta shama ip chunga ka bok chawa ka chaw lutuk chu ka thle a khaidiat chuan kein thlung le to ngai lawang ni sensa chuan ka kele ban mai vel te chu a hem o tang ti hlo om khopin a savur to a ka bob le kong pang reng chu a kham ut veka ka hanin zutin ka hanin noi vel thina a sot silo nileng main ni sensa hnuaya ip chunga chuan ka bok tareng mai ni tuipui phone chu azia om tak dewa wangin Silvian nen po chuan kanin hmu thei deuh reng to a kanin kara chuan ian zathum velakla a akora phela ruakena kung maya keipo chu phelve turin min hanza pa achuana ip chu ti zoya minlo nga deuh tumin tui chu akotina za plate hau renga kanin hlatlu tuk chuan thira fel lo theyang ti le grandatoria po chuan inzon waka tulang ti hlau thong ni ngei turani kong engkema tlan chwa puetan Silvian ka thlang chu ti fo ka in ti hle mai ama achakin a huai boka za tling zanin ka sha Silvian chu chak tumin keipo chuan tui chu ka hai ngata tui han hai ngat reng chu a ha thlak em maya rei tak han hai nu chuan ka ban te po lo kham zawin ka chol ta a kadang rawin ka tui hal hle a karil po tram tanta ma se ka ip tuile cho omna chu ip hnai lama ani si a
saip chu koi thala tul si tui phone ko chunga kein vor chho don lain awang tan zongin ip chu her ta ela ti chuan ip chu bokhup chungin herle ta fakila akhai khup mai thein karinga ip pom chung chuan kavir kwal thwai mayang ti in ka ngai to a ti chuan ka beita a arit si a anamai lo hle a tlak pala hlo om nen fim khur taka ka be hnu in atum nga na chuan ka kai thal theita a ni chu atladon chep ta daru kani ang tui thiang hlim chu kan in khola coconut chung mo tui chu ve khat ka hobok ka kut chu thli ka chem hultira tui ti takin me ka zule ta hlathlata khwa thim tran ti in silvian chuan in mang thanan ashok puanan vai vat vata kan vai let ve a kanin hlatlam chu angai rengalani ip chunga chuan hadam takin ka thu thluang doya ka korlun chu ka thei to pana in ka sora ka thing phora ka hale maya hovek ma se votlaka chuan mi veng hle ni ni tla fel ti chuan a thim ngal khupa a vot ngal sung boka thleron thotan le ta thilo kalna lam khochak lam chu athian ku ko wangin ruwa chu nain karing lawa kalong mut thil pala tlak palpua ip chu ka chan lo na turin in thlun be chu a felangem o ti in ka ngai to a nakina chuan a hma a kalau tal buai chan chu kein thlun na khai dia toilu tuk wangani ti ka she chuak ta a shui zenin ka zombela ka konga bok chuan ka thlung le ta ni walai zol chu athiang ku ka rc chu an pe chuai boka marlam chu eng zwal bik hle in ka sha zanare zela thli po ana zwa zela tuna chuan thla po ron lang le ta du tani zanare zela thla po chu chhumkara chuan a thlok nul ni hian ka hmu a chu zan thleng kher chu moi ka ti in ka thin lunga dek hle a thla po chu hlim fim pol kuk ni hian ka hmu a mitlin tok chu atle su ta tuipui han chhun le swar chu mitana thalo ti shereng ma ela ka thler lo theilo ani dam doya tuipui phone vel chunga chuan kan leu liam ta zak zela ka bob le kong ka pangreng reng chu akhamin amu chur vek to a ma se thudan chu han thlak wak ngai na om silo tui phone chuan a khat moi to ka mi bwal deuh hlup renga wangin ka konga chin hnuai lam chu a hu reng ani mai pangkham them thum chung chuan kalo mu thle dor thina musu papilon musu ti in ka hanin zila ka hanin thing le ri nok thin zanare ta hle mai dar eng ti nge ni to ang o thlat chep dana hian jinglam dar ni dar thum vel ani to ang tui phone chuan tum thum vel chu kalu chi patangin min bwal hlupa silvian chu ka ngai to ta thut mai mu tumin tui phone sang laya ka han om changa piang chuan ka han hoi vel thina ka mu zo ta hau lo maya in thlun na tur eng mane i ve si lo wangin atla ta mai miang o ti te in ka ngai to a chuti te thuta karil ruwa ron lang ta chuan ka ngai te ati thalo zwala ka hoi kwal vel roi renga thli chu ana fu na in tui phone ro chu adam fu loi si ngai thatlo na chuan engemaw takin min tlak buaka ka thian pa chu mu nge ka du tlata thla trep to chuan mi en khalta da wangle tuipuya azun jam chuan kamitaka boka wangin khomu chu a har hle a chang ka tum waka ma se chhana sha tura om silo silvian khan chang tuma thiam lo reng ka lo zot lawa lo zotin chang tuma in biak thin kha lawin tiam ni taila chu a fel tura le kan kuk le waka ma se chhana sha tura om silo ka ngai thathelo chu khaidia dom chung chuan a hlo om dan thlulek lovin kading ta thuta tui phone sang laya kom lai chuan kan hoi vel thina tumli tumnga lai chu dinglam veilam malam le hnunglama te ka en thina ka hmuzo silo ka thil hmu chun chu veilam sir hlataka thildum omzai chu ni khomwala ni nge ti chu ka hretheya chutia ka buai lai chuan chhakol kel to pa chuan coffee ngalo chatwa to a jingdar nga ni nge to ang sikoi kap chhoshrei wung le siruk po antla to kil arsi chu wana eng chhuna ni to tui chunga chuan darkar somthum zet chu ka thangi to mai chumi chung chuan chhalam ain chalam zelin thilalla kal ri ni in ka sha a ton tum chu hlothlin chuan ka chunga zangai na thla zar ni in ka sha a kalom ema
nimin kha chuan zingda ruk atanga tlaida ruk thlengin ni sensa in min hema voina po hian ta ruk a han riek meu chuan ni in min emle tandon ani ti ka hria ka korlum chu ka hak lui pe chuan ni salutuk laka ka taksa chu a hum deuh nge yang papi tuntum chu ni sensa in emhlom de te pawni sela apoi to lo aman hla to tholom grandetary thlen nge na tur chu za som kwani zan don lom ni ton hma lama tlan chhai tumna zongzonga kha chuan thluak le tha le tuina sa takin iseng thina chu mai ani nem tangka po engzat fako nge isen thin kha tuna chuan olsam takin coconut ip chunga chuangin zalen naram chu ipan mek ani si mai hile lomla nui reng mai ro le tuipui kama longin chhiatna antok fowa chuwangin kaidona film khorangai ni ti sheturin sensira zirna sanga ikai kher atul la ani hektor lo azira zir ai chuan ishe em to zok si a thli chuan tluang taka min bengzel thei chuan chonho herzet chota granditare chu kan kai to mai don ani ni chu a chuak fel or ti tangin a satan le ta em maya thlan tuin ka hnong le ngal chua pa engril rudang ma polem lova ka omlai chuan tui phone sangbik takin min vorthut maya kandak chuak or chuan ka hmalam ia zathum vel turahla a ruak ku nga om silvian chu kawahmuta a hoiroi dana minzong ni om takin ka sha a tui phone in min han vor chang piang chuan ka hmu thei ta deuh renga ma se ani chuan min la hmu ve chuang lo mia pa I hnung lama kan ti a shepa teu hek lo le kanui te chu azale ling hle a thli chu a chak thaboka silvian chu chak deuh ka du wangin ka korlum chu ka phela kabana kasi a ale lama chelin ka zarta a thli chuan mi beng chak deuh sot chuan ka hria dakar khat le chon vevel hnuah chuan ka han tak emawangin kala thlale ta a ka han ena silvia nen chuan hiat zavel chowin kan loin thlau to a chang kan tumra ya tui phone ina min han sep le che ati chuan kalam hoina lo thuto a bana lo vai lo lova ke poin ka violet ve boka chutiang chuan tumsom ni ve zet tur chu jing chi bai hlim le lom takin kanin buk ton chen mai ni khomwal chu kan hnai ta fu a silvian nen chuan lom takin kanin ko hmu tona mel ruk mel sari vel chawani to ang ka thian ka hmule ta ka wang le khomwal lo hnai tak boka wang chuan ka lom hle maya ka ding chuaka silvian an hena chuan ban ka vai vak vaka tui phone in min han thing soka ka ip chunga chuan ka thing thin noka ti chuan no pang che ang mai in ka lom lu tuk chu ka mit tu ya far ta zoi zoya beidong thin ur lu tuka trap kani ta lo papi tun tum zet chu pathian in ompui cheni hi khovel leilunga thil hlawm le rap thlak taka kan ngai leimi hring ten kan tor lo thli le tui phone vel te hian ite zia le engma ini lo zia chu a sha chwa tir ta chi a nangin ama chu zong lo ma la heng thil tele ngokar ngu hnuaya nimbuk pik bom tin reng atanga harsatna ito zong zong te chen hian pathian chu a hmu chwa tir ta jok si chi a yo in pathian chui awa ikut nge in ikhoya ibula ompui reng cheni ti isha tuna nge lala po hian pathian chu ibula omani ti isha the tanin chung thim tham zinga iom lai po khan pathian chu a om ti zong i shathin ibul hnaya aweng reng cheti i shathin tuna ero chuan ni engmoi tak hnuaya chhun pachanga ikut nge in kut thing mewin chibai ibuk ta chok ani he chu papi nang mi khongai thlak nasa takin itwara iphorarit em thin tun hnuwa po iphor chu alanwam chuang lawang ma se zalen na katiama che izalen nge ngeng ti in ibeng pula ashil ruk se chu sente ta sako kai shwaina thola dong ngai lo kani a christian thorin po ka shehek lo iswa pa ming po ka shelawa anu chu mithiang hlim mari ani nge ti ka shehek lo ma se chung thil ka shat lo na chuan ama ka mamo tak tak na hmuna changa ama ka shat chhuana mindal lawa thlikara te tuipui chunga te nisen sa hnuaya te sheom choi hlei thelo kara te ama ka sha a thingle hnimbuk te sanga te thleng chuan ama mi hnai tirin mi sha chhuat tir thin jok si ni chu atlang sang ta hle a zingdar som chu ani to nge yang kapum mai chuan meisa hemang mai in ka savut vuta ka shok puan chu ti hu in ka khema
vaukam kan hnai ta ka wangin tui phone po zau tak takin akwal kung to a thingbuk le hnimbuk te po chu chiang takin ka hmu thei ta thingkung tlukar tuluang muzur meitele atang tuya inchia hnu po chu ka va thler sang thei ta hiala chuti lai chuan thai chhoni nu rwal khat hi an ron langa mian ron chhai vak mai ka hlau hle mai thai chhoni nu te hian tui tla le thingtum te hi khomwal an nor kai fo thin ti zong ka sia ma se tuna zong thai chhoni nu nor kai ni chu ka du thlanna ani hau lo mai iplang tanul nul chunga chuang ta chu tuni mo ti ni om tak hian miron bi duk tuk hloma engma miti lova an keng le duak mai chu thoven thlak ka ti in ka thlamwang huai huaya tui phone chu atoi tuk to maya vaukam lampan chuan in hlap hlupa longleng ang mai in mi sep lo tareng mai ni silvian nen po kan mureng thei to a kor halovin alo la om kunga aban han vai le vat renga vaukam kan han hnai le deuh hnu chuan kan hmalok chu chirdiak hlir ani to ti ka va hmu theia tui phone in a chim le a kem san tona ti sha takin chirdiak chu abul thlur nawa tui phone in chira chhek ko pakhata chuan min len tang ta chuta min han sep chhuaka min han dom chhuak turin tui phone na tok ala om lova vaukam khomwala thingkung te chu kan thleka a sang hlom hle a tui phone sangina a chim chin chu a hriat hle in tui bul hlo chim chin ti sha takin awar pu chuaya ni chu a hniam to fu a chohnodar hni vel ani to ang tuipui chunga chuan darkar somli pariat vel kan thang to ti na ni tui phone sang chu tuna tanga darkar thum vela aron thlenga thimhlim vela chuan granditare khomwala chuan kan kai thei to ang chumi hun chu coconut ip chunga thu in chirdu ba chuan kan nga atul don ani tui phone sangin minron chim huna kan tlak pal lo na turin khaidia chuan kanin thlung le ta a darkar ni thum vel zet ani dona wangin lo mut thlok emo inrin lo laya minron nan tho te mo chuan tal boi thei tak ani don tlat ani silvian chu kapha lam ding lam sir deuh ya zawela hlatura chuan a oma engemaw soin min han awa ma se ka she phak che alo kanin kara chuan tui phone velina a siam chir chu a thlur nawa khomwal chu ya zanga vel zetin a in hlata silvian chuan ke ain ya zavel chawin a hnai thung ani heu engti ziange kamita vaita emni silvian chu chirduma a pen thlak tak mai a ata emni a hlim le lom sahal lutokin engma adon chang to lovem ni khomwal chu a hnai to ema wangin thlen thwaya chak lutokin darkar thum vel lek po chu a ngak pe talovem ni a ke pen tin chuan chirduma tan pui don ti reng adon chang lovem ni o kan awdona ma se karol chu a chhuak thei bar lova ka shrok chu a phui chuak mai tui kalakol chhun chu kanin khola kan aw le a ma se karol chu ala chhuak hlei thei chuang silo abul hnai chir dum chu a phwan bur veka silvian chuan kalamaron hoya zaizir hian min han bia a ka she thiam silo aipa lon tur le chuan zaizirin kan shilmol mola aip nen chuan tlar khata kanoma wangin aipa hlatlo po ka she thiam lova lalon le mai phak tura ka ngaya chumi rual chuan alon le mai phak to lo ti le ama po chu apil tran me kani ti ka va hmuta a chu ba ka ake chu chira chuan atang tlat to ani ti ka va she thiam boka mang anna na sa tak mai min tuam nga chuaya kalum popa lo thona na sa tak mai ka nei zui ngala kai pa chuan ka bok thlopa silviana lampan chuan kain hai phei ta buan maya yet som ni ve thui tur kain hai no chuan chirdum ko lian deuh mai min lo dal ta a chuta kain ham boi lai tak chuan ka thian do tak silvian chuan aip chu yet som zeta thui a local san man to ni ti ka va muta a thla phan na chuan thashui miron pele ta silvian che to su muzang thalro ti in ka aw twara silvian chuan ka thu chu oin mut chu a han tum le a aketang hnu chwa tuma atal loi chu chir zinga ka in hai phele buan lai chuan ka va hmu theya ka in hai thui zela chirdum po chu alo khal zwal zela aban tola ka ip chu arit bok nen in hai sak to hle mai ma se thlaphan na le thian chan du na thilung chuan na sa takin chakna min pe a chaule ha thoreng reng don lovin ka in hai buan zela yet som thum vel chu ka han tol hnai le ta a
chumi chung chu darkar khat zet ani nge yang yat somnga somruk velin kala hlata ka kut ka ke ka taksa zong zonga chuan chir ka kai zo loi to a thi tha tak mewa kan be le chuan kamita ka inti per le ta ngala kan noya kamita chuan chir ka belani ngota kan phiat nok noka pialo roya ka mole thei chuan ka kong thleng mokin alo pil to a chir al lep lup chuan kamit chu ati thi phle a atuye tla zung zunga tuipui phone in chok vel chuan thok le khata min ron bal hlup maya ka ip chu a the ver noka chir le tui in pol koi hluak phone phei chuan silvian chu an tuam pheya a om thleng mukin a pil ngala chutianga aron ti zo zo chuan a fel lo thei don ti ka she ngala chir dhum po chu anem zwa zelanga katanin hai kal har sa tur tingin anem ang ti ka she ngal boka ka thian chu chan ngei to min thi tha tak mewin kein hai le ta chiama thi tha tak mewa kein hai buan buan lai chuan silvia chuan mit khap lo lekin milau en ngoi ngoya tuifin riat mor fem chuan tum ni chu miron chim le zaw zawa ma se ngai poi mo du lovin kein hai ngat ngat zela chuti lai chuan tui phone lian zawk tak mai in minron bual liam le ta hlup hlup maya ka ipatang chuan ka tla thel nge nge a ka thu chuak thwaya kan en le chuan silvian chu a ngong thlengin alo pil to a yat somli chawin kala thleng lo ram tiam yat zathum le ka hnaya chuan a thleng zo don lo ti silvian a hmela tang chuan ka she ve theya chir duma pil mai lo chu mabak engma nein a in rat to lo ti hmela chuan a lang hlia hlia a ka bok le thlopa thi tha tak mewin kanin hai le buan buana silvian chu en reng chungin thei topin kan beya ani po chuan mit khap lek lovin min en reng boka papi intiha do lo mai ro min chan thei to chuang lawang ti ni om hian ka sha a chelo chang lawa aum reng dana chir chuan hi bet ni hle ni ti karinga nge ni anga alungai lutuka a chaw zo to zok ni angle yat som vela thui ken hai le vel cha to tia chuan tui phone dangin minron bol liam le ta hlup maya yat nga yat ruk vel chu malama min pai dora kan thu chuak le thwaya kan en le thwaya khoya nge silvian ka muzo talo sawa angmai in min thlo bo santa apil na zon oma chuan tuipan te nurim rem chu atling piawa ka vir chuai chuaya ka bing chum chuma khovel chu avir moi moin athim roi roi boka tuifon dangin min han bwa le hlup chuan ka har zoka rilumo mal nei lavin kalo kun reng mai lo ni tuifon chu atam deu wang le kalawin rin lo boka wangin engemaw chen chu ka tho hlei theilawa tho chamin kamang ang man thelani yat sari vel tur chu min nam tol le boka tui phone chu ke enzuya thingzar buk hnuai thlengin a phone phe ni ti ka hmu chuan tui phone sang ron hnai don ani ti ka sha in khomwal kaya hnai ti ka in sha ram tiama chuan ka lon don ta chu vele ka thian silvian chu karil ruwa lo langa ram ka hnai to zia kan sha chuan pachang zet chu rol chwa roi roin ka trap chia mai ani silvian in perole in ring ro o kan thleng don ta e engin nge mo mulchia i han suk reng reng ni le darkar ni khat chawa sin nga chul le yat zathum lek mo tuipui chunga ni sensa damlai shem hon darkar ni khatlek twar pe tur zongin ipaw khau to ka ma se eril ro chomol zo to ni ang tutiang tak chuan mo kini chan don tan hian khomwa lo hnai ta chuan kanril ro de thei don ni le mang tha phot mai le tui phone chu alian tal tala azing tal tal boka tlem tlem chuan minron hnai phele ta shraw shraw boka thingzar hnuai milen lu huna po chuk mai lawa thingzar man phak tur khopa tui phone sangin min dom kan hun ngak thei turin karil ru chu ka siam so sowa thingzara chuan kein ham kayanga zar le lama pakai zelin hun him china ka far thla ang darkar chan vevel hnuah chuan thingzar hliap hnuaya min len phei ta a darkar chan vevel ka ngak le a tui phone sang chuan ngokar thing hmun hnuaya chuan min vor phei ta a thingkunga hruibo min lo danga ta chuan kein ham kaya ka coconut eitur pum som khesa omna chu ka konga ka phuar beta nitlak don roya chuan mun him chin nia ka shata chuan ka far thlata a ka khai diat po chu mamona nei palven thon thuwa ka hom tel zel boka ka far thlak na la ya po chuan khup thleng mok moka dai tur tui chu alo la om thowa
chirpo ngal rek bil vela lani khomwal chu aramarem de boka wangin tuifon sang chuan thui tak tak thlengin achim thina ole khati zong khatun tuma kan ngai thlak the chu ni le ta a le pe ka min lo ngai thlak sak le theu turin ka somin ka ngel le chu ni e ngai thla tu zong zong te in zawai chunga kalome